KL Mizo Production atangin thirtute chibai vek ule. February ni 25, 2025 thawh leh ni a ni a. Tunah hian Zopa Engineer, Ruala and Sons Engineering Works and Oil Processing Industries Serchhip-ah kan awm leh mek a ni. Tun tumah chuan Zopa Engineer ten khawl tam tak an siam zinga tuibur thlawrhna khawl bihchianna kan nei dawn a. A siamtu Pu Mathwayan a rawn sawi fiah anga a bul atang a tawp thlengin a ngaihnawmin a hmuhnawm hle dawn a ni. I lo thlir ho ang ule. Khawvel a changkan zel avangin sorkar hna leh private hnuaiah eng hna pawh thawk dawn la computer thiam zel a ngai ta. Hna i dil hunah harsatna i tawh loh nan Sorkar pawmpui ngei Bless Computer Centre-ah tawnhriat nei tha zirtirtu hnuaiah ngei hian computer rawn zir ve rawh le. I hun awl milin, zing, chhun, tlai, zanah leh nikhat chauh i hman pawhin inrinni nilengin a kal theih bawk e. Chiang zawka i hriat duh chuan phone number 9856871073 ah emaw kan awmna Serchhip Bazar veng Taxi stand bulah emaw hian intik lai pawhin kan lo dawngsawng thei reng che. Ngale hei tunah hian tuibur khawl ih electric current hmanga tuibur zuk na khawl a kha ih keini Zopa engineering works te hian kan siam chhuak ta a ni he khawl hi kan siam chhuan hei a rei tawh mai a ih kan ka tleirawl chhuah lai ti teh ang aw ka tleirawl chhuah chhoh ka nupui neih hma a ih he khawl hi ka hmuh chhuah tawh i ti mai ang aw ka siam chhuah tawh ih kan lo hmuh chhuah tawh kha a ni a. He tun hmain ah tuibur thlawr a eizawng thin kan ni a tuibur thlawr hi a awmzia chu thli ih in a fawh a ngai ta a chu thli air fawp tu kan mamawh chuan ih luiah lui luang ring khanin ih hetah kawrah kan kal a tui tam deuh naah khan leng kirah te. Hetiang khanin tuibur khawl tuibur hi kan lo zut thin a ni tumah chuan tunah hian a then te pawn kawrah chuan an la zu tho a amaherawh chu thil han tih tak tak a eizawn nana han hman tak takah chuan kawr chep tak tak leh ah chhuk chho tak tak a inphurh lui inphurh chhuah kha a ninawm hle mai a tichuan keini pawh hianin kum 20 Tel teh meuh mai hi tuibur thlawr hian ei kan zawng tawh a, ah tunah pawh hian kan la thlawr ve keuh keuh reng tho a. Chutiang chuanin ah tiang lo deuh a kawrh chep tak tak leh chhuk chho tak tak ngai lo hianin ih khawl siam chhuah dan i ngaihtuah teh ang tiin ngaihtuahna kan han chheng deuh hlek a. Chutah chuanin hetianga electric hmanga ih in mahni inlum atanga awm hmun atanga ih thlawr mai theih hian kan siam chhuak ta a ni. Chuan tunah hian kan han siam chhuah ah dan phung a te ah eng angin nge kan siam chhuah tih vel te kha eng angin nge hna thawh tih vel te kha kan en chhin dawn a ni. Chuan tunah hian khawl hi kan han fit tan ang a ih a khawl hi awmzia khan sawi fiah ta thuak thuak ila ih hei hei hi Hei hi thli a hiptu siamtu ber kha an ta a ni. Hei hian thli a siam ta a, hei hi chu ih motor block ih motor engine block hlui kha kan hmang thin ta a. Motor engine block hlui a ni a, tah hian piston pathum a awm ta a, piston pathum kha kha kan fawh tir ta thin a ni. Tichuan ih petrol a hmang tawh lo va, a ti virtu tan chuan electric motor hi kan hmang tawh daih ta a ni. Khan electric hian a ti vir ta a ta tang chuan air a rawn siam a awmzia chu air compressor kan siam chawp tih nan ber mai a air khanin hemi kawt hnih atang hian air in a hip ta ngar ngar a tian a hip ngar ngar mai a ni hemi hianin ih tui bur kha a hip ta a ni aw tichuan tunah kan han fit khawm chin ang. Tichuan a khawl kan neih hnuah khan hei pipe pathum hi kan mamawh ta a pipe pathum hmm lam khat vel a sei pipe pathum hi kan mamawh ta a tin hemi pipe hi ah kan hmun hma a zir khan sei tak pawh a zam thei a ni ih a khawl atanga hemi a barrel inkar te heng inkar te kha ih Kan duh dan a zir khan pipe a phui that chuan la deuh deuh ah khawl pawh hi a indah sawn thei a ni. Aa ih Fit sawmnga fit za dawn dawn a inhlat ah pawh awm se a fawh nat dan kha chu ngai reng tawh a pipe a phui khan amaherawh chu tia hmun khat a han dah khawm mai a kha a hna awlsam bik a ih a khawl hi entir nan in hnuaiah dah a inchungah a zukna dah te pawh khan a thei a ni umm chuan khan a fit chin ang tihian pipe pahnih a hi umm tian an dah ang aw hei hi tui chhe tlinna a ni filter a ni ta a chuan laih hian umm an vit lut ta a hemi pahnih lamah hian kan vit leh lut leh ang. Umm chuan kan lut lut leng a kan vet lut leng aw tikha hian a fawp ta a hemi pipe hi a thlep miah lo tur a ni a meikhusa kal pawh a thlep thei miah lo tur a hisap kha ngai ve ta a ni tichuan heta tang hian hetah a barrel ah hian kan la lut tawh ang khan pipe hi a kul thlep lo tawk ang vel khan kan han hisap ang a ah khan aw helai bawr pipe invuahna te hi A phui tha em em tur a nia tui bur kha air a ngaih avang khan khawi lai mah hian air kha lik thiang lo a ni air a tih lik hlauh kha chuanin a fawp na thei lo a ni umm an hawlh leh anga tlai chuan pipe khatin a kal tawh a ni. Aw tikhan chuan ih helai hi umm hemi barrel helai atang hian ching al thun tur a ni hetah hian kan tui bur zuk tur kha ching al al tha tak mai a kha ching al a kha kan thum tang a he hei hi tha takin ten kan tight leh ang tichuan ching al kan thun kha umm hemi burah hian liter zahnih a zuk theih ta a ni vawi khatah liter zahnih dawng a ni ta a hemi thleng vel umm hemi. Tiar thleng vela khat thian tih thin tur a ni. A khat lutuk khan a fawp chhuak tam ve thin a, litre zahnih ai tam kha a zuk theih vak lo a vawi khatah. Tichuan litre za a tlem berah litre za ai tlem a zuk theih loh bawk. Kha kha a kalphung a ni a, litre za leh litre zahnih inkara kha i duh zah zah i thlawr thei a ni, tuibur kha i zu thei a ni. A tam berah litre zahnih, tlem berah litre za maw khatiang khanin ih a zuk theih ta a ni. Tichuan ching al atanga bul tan zel a ngai a, tichuan kan ching al kan thun anga hei hi tha takin ahh kan tight thin tur ni ta a kha kha. A aw tichuan tuibur hi tui sik atanga zuk ngawt theih a ni lo a tui sik hlang heta kan thun chuan al har em em a vaihlo kha ngai tam ta a ni chuvang chuan tuibur thlawr tur chuan ching al al tha tak kha kan nei ngai ta a ching al han in a e al tha hle mai han tih ang chi ching al kha al that poh leh tuibur kha al tha a vaihlo a hek lo ve ta a ni chu chu kalphung a ni a ching al kha i thlawr duh zah zah kha i neih a ngai a litre zahnih ka thlawr dawn i tih chuan ching al litre zahnih i thun ang a tun tum chu litre za chauh thlawr teng i tih chuan ih ching al litre za i nei a ngai litre za sawmnga i duh chuan litre za sawmnga ching al i nei ngai. Kha kha Mizo ching al dik tak ang kha a ni mai ta a ni. Tichuan heta ni thun dawn ta a, hetah hi ni thun lut ang a, i thun luh zawhah khan ah thun luh zawh khan hei hi nghet tha takin tian nghet tha takin tian tight thin tur a ni. Air a thaw tur lo kan tih kha. Umm chuan tah hian a lu a vaihlo bengna a lu kha kan dah dawn a ni. Hei hi hei hi tuibur lu kan ti ta a ni a tuibur tawngkamah chuan. A lu a ni ta a chuan a laia kua a hei hi a chhi hri kan ti ta a ni tuibur tawngkamah chuan a chhi hri hei hi a lu maw tichuan heta rawn chawr chhuak pipe a hi a phun thli kan ti ta a ni tuibur phun thli a ta a ni a tuibur tawngkam zel kan sawi ang tichuan hemi phun thli rawn lawr hi hemi a lu mawng kua nen hian te hian an dawt zawm tir chiah ang aw tikhan an dawt zawm anga tichuan a chhi hri hian helai a kua a kha kan zut khup phui dawn a ni umm tikhan an zut khup phui anga tichuan tah sawn mei kan tan anga. Ih mei ling emaw ah a mei tanna tur kha chu eng pawh lo ni se mei kan han hal alh anga kan han tan anga chutah chuan vaihlo kha tlem tlem kan han dah anga tichuan khawl in a rawn fawp tawh dawn a a tia thli in an fawh tawh kha chuan vaihlo kha a rawn kang kai te khan vaihlo kha hemi khat tlat hian dah tawh mai tur a ni hemi khat tlat hian vaihlo in dah anga. Tichuan chhin kher pawh a ngai tawh lo a, tikhan electric khawl a nun tawh kha chuanin ih kalsan vang vang thei tawh a, umm va vil kher khur kha a ngai tawh lo ni, tikhan amahin a lo inpawp ngar ngar anga ah a vaihlo a vap hma kha chu khawl kha a awm tawh mai tur a ni. Chuan vaihlo kha ah meizel kan zu a, a hmawr atanga vap zel ang hian vaihlo kha mawng atanga zu vap zel zu vap zel ang a, a vap zawh vek hnuah khanin eh saw saw eh a lu saw lak thlak a, a vap kha bun chhuah a, a vaihlo thar dang a kha dah leh mai tur a ni, chu chu a zuk dan kalphung chu a ni ber a, umm tichuan hei hi. Hei hi enge awmzia kan tih leh chuan tuibur thlawrh kha eh khaw chhungah thenawm khawveng te kan lo nei ta a, a rim kha a na duh riau a, chuvang chuan eh kawmthang lama a khu paih lo khan vansang lamah khitah inchung sangah a khu paih kha kan duh thin ta a ni. Chumi nih dawn chuan hei hi awm ngei ngei a ngai ta a, silencer hei hi awm a ngai ta a ni. Tichuan ah thenawm khawveng mit mai ven te ngai lem lo a, a rim kha miten an ngai thei dawn lo a nih hran loh chuan hei hi ngai lem lo a. Chhuk zawngin tah hian pipe in zawm a, chhuk zawngin thui deuhah khan a paih thei ta a ni. Pipe kha a kawrawn that chuanin kilometer khat a hlah pawh a khu kha a paih thei ta a ni. Chu chu kan awmna hmun a zir te khan ti thei ta a tichuan ih chung lam khi inchung lam van sangah paih kan duh chuan a khu kha hei hian ti hian kan zawm leh ang umm ti hian tan kan zawm ang a helai hi kan tawn phui ang a tichuan ta tang hian pipe kha ding a ding ngil lem lo pawn lo kual deuh pawh ni se pawi lo a. inchung sangah a khu kha a chhuak tawh dawn a ni tikha chuan tichuan hei hi a khat tawkin ih helai a mawngah hian tui paihna nut a awm ve ta hei hi kha kha a khat tawka ih tui kha paih thin tur a ni helai hian tui chhia tling dawn hemi khawl atang hian tui leh oil chhia a rawn chhuak ve reng a kha kha tan a tling anga chu chu umm. Paih chhuah zeuh zeuh tur tichuan a khu hi dah kan paih tawh mai dawn a ni umm tichuan electric plug ah khan hei hi tian kan vit lut ang a umm aw tikhan a ni mai a kha kha tuibur han fit khawm vel dan a kha chu tikhan hetah mei. Kan tan anga vaihlo kan dah anga duh chuan ah games pawh a khelh san daih theih tawh a ni i duh chuan i mut bo san daih thei i duh chuan bazar ah pawh i len san thei hemi zuk zawh hma awm vel kha chu maw umm hei hi a tlangpuiin darkar thum darkar ni atanga darkar thum vel ah hei hi a zu vap tur a ngaih a ni khami a zuk vap vek tawh ah khanin i bun chhuak anga vaihlo thar dang i phun leh ang chu chu a kalphung chu a ni deuh mai e. Aw tikhan tuibur khawl hi ah ka duh ve em min lo siam ve teh in tih chuan kan siam thei reng a kan siam reng bawk a tah chuan hetia a set tawp hian complete tawp hian sing sarih in tunah hian kan siam mek a ni. Cheng sing sarih man a ni a, he khawl hi khawl tho tak a ni a, kan lo hman tawh a nih avang hian an experience atangin ih a tlo em em a, chutiang a chhe mai mai thei a ni lo va, a lo chhe a nih pawn a repair theih a, ah phone atang ten kan han hrilh nawk nawk a, kan a repair theih zel a ni tan kum tam tak a hman thei ta a, a tui bur a kha i hralh chak leh chak loh a ni tawh mai ti hi chuan. Daih dawn mi. Umm tikhan min be pawp duh in awm chuan screen ah khan ih kan phone number kha kan rawn dah leh mai dawn a tin ih Zopa Engineering Works youtube channel ah te pawh khan ih hmuh theih in a awm ta a lah chuan phone call khan engtik lai pawn ah kan biak a kan zawh fiah theih reng a tichuan kan sawi duh leh pakhat a chu. Tuibur hi ih a han tih ual au vak pawh hi nuam lo a, a chhan chu tunlai khawvelah ah Tobago ah hemi vaihlo atanga thil siam chhuah te a zalen tawh lo em em a, sawrkhar ih khap thil te a lo ni tawh a ni. Amaherawh chu Mizo te nunah tuibur hi a beh ve tlat avang hian Mizo culture ah hian kan la paih hlei thei si lo a, kan la hmuam tlat. Mai tho si a, chuvang chuan eng pawh ni se kan hmuam ro ro a tuibur hi ih kan la bansan thei lo a nih chuan a a siam dan te a tih dan vela kha changkang zawk leh tha zawk a kan siam chhuah ve kha ngai bawk si ni. Chuvang chuanin hetia khawl a tuibur han zuk a hi chu a thianghlim bik em em mai a ih a entir nan ih kung Aizawl ina tuibur an thlawrna te chu kan lo hmu fo ang a kawrh ih khawpui thli ah khan tui hmang khan an thlawr lo thei lo a khangah khan ih a tuia kha hmang lem lo mahse a mihring ka lut tur a nih vang khan ten chhe deuh tan chuan a tui tang ta lo em em mai a ni. Mahse khawl a tuibur kan thlawr a nih hi chuan mahni tui in lai ngei, mahni tui tlan lai ngei a kha ching a lah kan hmang ta a, tichuan tui chhia hmang miah lo khan khawl in air thianghlim tak khan a zut a ni. Chu chu hriselna atan pawh khan a tha em em mai a. Chuvang chuan tuibur kan hmuam ro ro a nih chuan khawl a zuk te hi hmuam uar ta ila a tha hle dawn ka hria a, khawl a zuk a ni em? In tuibur hi te pawh han ti ta ila khatiang khan maw khawl a zuk hi a thianghlim em em a ni tih lai kha kan sawi leh duh a, tin tuibur thlawr tu te hi kan hlep an hlep chhe lo a, sawi lawng lawng ta ila tuibur thlawr hi a bin hlep hian a kal ral deuh vek a ni. Chuvang chuanin ih duham chin tawk hi neih a tha in ka hria a, ah tlangkam atang te pawhin kan hre neuh neuh a, tuiburah hian eng eng emaw thil a tih al that nan leh a hlawk zawk nana thil pawlh ching te pawhin kan awm ni hian kan hria a, heng te hi ah a tha lo a. Vaihlo hlanga hetia thianghlim taka zuk khan a hlawk tho a, chuvang chuanin mihring tana pawi thei ih a hmuamtute tana pawi thei ang chi damdawi a nia maw? Ah a tih tui nan leh a tih al that nana thil kan pawlh thin a hi hei hi tih loh hram hram hi tum hlawm ila, tin kan khawl hmang a tuibur zu te ngat te phei hi chuan hetiang hi tih hi ka rem ti miah lo a, Chuvang chuanin khawl leitute pawhin a ngial ang ana vaihlo hman tawp mai kha a tawk em em a. Chuvang chuan kan tuibura kha ka tiang damdawi pawlh te aia lo al lo deuh nih pawn sawi fiah mai tur ih hmuam than apiang kha tui a ni mai tuiburah chuan. Chuvang chuan ih heng zawng zawngah hian tuibur thlawrtute hi kan fimkhur a, nasa leh zuala kan insiam that chhoh a ngaiin ka hria. Ih hriselna hi kan ngaih pawimawh ngai a, hmuam loh kha tha ber a ni mahse kan hmuam lo thei rih si lo fa. Chuvang chuan tuibur thianghlim ngei a kha kan hmuam dawn nih pawn i thlang thiam ang u tih kha thlirtu mipuite tuibur hmuam puk puk tute a kan hrilh duh cheu ve mai mai a nih chu. Awle tikhan tun tum kan video ah chuan tuibur khawl bik ngau ngau kha ni leh ta mai sela. Hei KL Mizo Production YouTube channel te hian ih min rawn ngaihsak em em a, kan khawl siam thar ah chi hrang hrang ah te kha min rawn cover thin a, ah khan ih mipui ten zau zawkin ram pum in kan lo thlir ve thei thin a, bengvar nan mit ti tlaiah te pawh tha hrim hrim nia khawl a kha kan lo lei lem lo a kan hmang lem lo nih pawn mit han tih tlai nan te khan tha ve em em a, chuan KL Mizo Production te ah youtube channel te chungah khan vawiin pawhin lawmthu kan sawi leh mawlh mawlh a ah an ni hi ih tangkai em em a youtuber te hi mi tangkai tak an ni a tun hmaa thil kan hriat ngai loh kan beng ngawn churna kha youtuber te hian ah ti hian mahni awm hmunah min rawn hrilh thei ta vek mai a. Chuvang chuan keini pawh hian he youtube channel te kan chhawr hle a, tin Zopa Engineering Works kan youtube channel ah te pawh khan hmuh theihin ah leh en theihin a awm reng tawh a, chuvang chuan lo ngaichang leh ula hei lo pawi video thar ah kan hmuh ngai vak loh thil te eng eng emaw kan lo rawn siam chhuak zel dawn a ni, chuvang chuan. Subscriber te ah lo subscribe ula ah lo comment ula comment lamah te khan kan duh dan te thil tha zawk te kha rawn sawi bawrh bawrh ula chuan in siam tha zel anga thil thar duhawm tak tak kan in siam chhuak zel dawn nia thirtu zawng zawng te tun tum atan chuan mawng tha vek ule.